Haiti tuipui kam bits pakhata hian photographer Victor Fielding chuan thla hi alakuala Haiti a hian anupui rai treuh to sorini nen chuan vacation mangtura kalania sorini chuan vodu pui thiam hne na chuan an follow piang mai tur chu malsom tirin chu thil chuan a thla chu atimuak hle maya heti an thlen na hotel lama a ha da mek lai hian an mek na khopui chu lir nging na tak mai chuan aron soi ta thut maya building tam tak chu tu in sorani po chu hliam na tak turin building chimkara chuan atanga Victor po chuan anupui chu hlau thong le mang ang tak chuan azong ngal chuk maya anupui sorani po chu azong muwe ngal thoya man mo takin damdoi in lama chuan anupui chu an tlan pui ngala engpo thleng se an fa lo piang mai tur chu apasal Victor hne na chuan lo veng him tlat turin ti in ni khur helo chuan a zui ta ni doctor ta chuan du thlan na har sa tak mai siam tur chuan Victor chu an ron hril tatlat maya anupui din mun chu a that lo thu le an fa lo piang mai tur nen chuan an chan kop thei an rin lo thu te chan him an tum tur jok chu ti chiang tur chuan an ron ti tatlat maya adam chunga du thlan na har sa ber chu a siam ngai ta ni kumsom pathum alo liam le meu chuan Victor le afanu Angelai te chu Georgia hmuna hian an cheng duna anin chung mun rang chuan anu thalak chu an tar kuala anu thalak chu apa nen chuan an en du thina an lung chu a leng dun thit le ni tu khat chu Angelai chuan anu ina alo or thin scarf chu lo or chuakin chu thil chuan apa thin lunga chuan na takin ngong chu aneya Angelai chu a thian nu kathini nen chuan school lama chuan angkal duna school lama chuan an thian nu pakhat design te nen chuan ramhnoi hmun pakhata chuan outing nei chuan tuma ma se design chu a man le tak lo wangin Angelai le a thian nu kathini chuan ramhnoi hmun chu an fangkual duna kathini le Angelai te chuan an ramhnoi hmun kalna chuan hunhlim tak chuan manga heti lai hian apa Victor chuan photographer ani angin a hna po chu tlung tak chuan a thok ve zel buka ma se heti lai hian magdeu main laptop lama a thlalak te chu run dang lamin thom dang lam tak chu a hretatlat maya enge chana hret lo wang chuan manmo takin in lama chuan a leta ina wa thlen chuan a fanu chu lo lova chumi zan chuan a fanu Angelai chu alo ho har to ema wangin a thian nu kathini te in lampang chu awa phona Victor ai chuan tlem chuan thu chu lo hrethui dawin design te in lama kalan tum thu chu apa chuan lo hrila design te chung chu wa be pop le ngalin design te chuan ramhnoi lama trip nei tura angkal thu chu an lo hrila mang ang le lau thong tak chuan omin kathini nu le pa mirindai le toni te nen chuan zong turin ramhnoi lama chuan an che chuaka an kalna hmun ramhnoi chu wa thlengin chuta chuan an backpack velte chu an wa hmuwa chu mai alani lo tuya chuan Angelai pheikhok lo lang chu an hmu boka chu chuan an hlo thona chu ati zul le maya manmo takin thunei tu lampang chu bepop ngalin thunei tu lampang po chuan Angelai le kathini zon na chu beipui an thlak ngala chutia mang ang le rel ruha taka an lai chuan Angelai le kathini te chu pa fa te hian an check in a hian an va puta hlul maya kathini le Angelai te chu chan chu ni to ma se an tak salama chuan har sat na tam takan to kani ti hriat thaya an ke te chu an dukin avung ber bur maya an taksa mun rang te chuan hlingina atai na nge ni do ni akakin an pil pheng phung maya an kalnaram noya hian eng thil chi nge an ton ti hi hriat ni lo ma se an ril ru lampang po a ngom hle ni ti an dana tang hian a hriat thei boka Angelai le apa Victor te chu in laman le nu chuan Angelai chuan ramhnoya thilton makle danglam tak me chu hetiang hian apa chu a hril ta ni
ram hnuai ang kalna hmuna chuan game chi khat ritual chu neiin chuta chuan anu boral ta soreni thlarau chu bek po an tum thu te chu aron soi chuka chuta makdeu main harsan adang lam tak me chu khatiang khan an tok ta ni ti chu apa chu a hril fai ta lenga ram hnuaia thil mak tak mai an ton atang chuan anjelai omdan chu amak chho til maya apa ina apmu ve the si lo eng thilemani te chu mu in chu thil chuan a thi hlau fo thina anin chung lai te chu anjelai chuan a ofin a on le chen thina tum khat apa in ai bol le tui tur bat tapa siam sak chu makdeu main tui bol hlua chuan alo chang vek maya ama le ma po ai dina fo thina ni ti hriat takin akut tin te chu alo ham thla a chu mai po la ni lovin apa chu ti na te chu atum boka apa ril ru ha le ti ngina hrelo chuan anjelai chu damdoi in lama chuan a hroi le taringot mai ani heti lai hian ke thini te po chu anu le pa ta nen chuan bekin lama hian an lawing khoma an ko ran pui thiam chuan ke thini chu dam taka alo le lewang chuan lom thu te chu an soya chuti lai po chuan ke thini dan chu adang lamin aring te chu koi taka da in a thle chu maya no pang dang tan chuan rapom deuh tur chu ni heti lai hian ke thini chu bekin pon lama chuan chukin chuti lo le chuan akor te chu alo thi nek nuang maya thi sen le taksa ti chuan pui thiam lampang pan chuan arong kal phei ta maya anu le pa te chuan lo chelin midang te po chuan mak chu an lo til hle maya Miranda le Tony te chuan in lama khungri mai chu tha in an hria a chuti rolin an fanu chunga thilmak tak thlenga wang chuan an ril ru chu aha tak zetani chumi jan chuan anjelai chu nurse pakhat an chuan aron cheka heti la hian makdeu main anjelai chuan ani thuruk tam tak mai midang tu mai na an hriat chi lo te chu aron puang chuaka chu thilmak tak mai anjelai ka tanga a hriat ta ka chuan hlo thona te chuan ron manin atuk lama chuan anjelai pa Victor chu awa muwa ani chuan anula laya nanani tum thu te nawa pai dan te a chiat dan te thleng chuan a soi chawa chuta chu thil zong chu tuman an hriat lo thu le afanu anjelai chuan engtin nge lo hriat thei zok ni zan masalama apuan chu dan te chu apa chu hril boka mak chu an ti dun hle ni nurse ani chuan Victor chu alo chiratan Chris McNeely le khabujia danglam tak mai pakhat hi pe a chuta chuan afanu ramhuaina aposes dan chungchang te chu aziak lang nge a nurse ani le Victor te chu afanu anjelai na na wang chuan engmuti kong zong tak chuan in po na thuk tak chu an nei pha boka Victor chuan Chris McNeely le khabujia te chu chiarin TV lama te chuan miten an interview na te chu a in boka afanu chungchanga chuan Chris chuan apui thei ngei chu ringa chumi wang chuan Chris mutur chuan a Chennai lama chuan avapan chila Victor chuan Chris tena chuan afanu anjelai den mun te chu chiang tak chuan an hrila kan sui tong khan Chris po hian afanu chu ramhuai sual laka alo chan thret towa chumi wang chuan possession chungchang chu alo hre em maya Victor po chuan afanu chu ramhuai sual possession ni ti hre thiamin Chris chu puitur chuan ange na Victor chuan Chris chu damdo in lama chuan hroin anjelai possess tu ramhuai sual chu no kian tir chu atum ru hle ni uluk takin anjelai chu an thli thlaya chuta afanu possess tu thlarau sual thil ti thei tak mai pazuzu chuan anjelai po chu a possess ve ni ti chu a hre thiama anjelai possess tu thlarau sual chuan ngei takin Chris chu alo deu suwa afanu thlarau chuan hremhmuna alo ngak rengani ti te chuan asoi elvela ngei takani Chris le Victor te chu kathini te in lama chuan angkal dun leya chuta chuan Chris chuan kathini possess tu thlarau sual chu ama chhun le ta ni kathini possess tu thlarau sual po chuan ngei takin
Chris chu alo deu suwa Chris chuan Katrina possess tu thlarau sual chu no chu ngai tum chuan ma chu ala chawa heti lai hian Katrina chuan cross chu la thutin Chris mit pani chu achun chet sak tamaya rap takani Victor chuan Chris na chuan ngai dam chu dilin amita chet pha ta ka wangin poeti thu te chu soi luama Chris chuan Victor chu in thiam lo du lo tur chuan alo ti ve thunga chutia ama pui thei tu tur bera ngai Chris McNeely damdoi in lama a umle taksia chuan Victor chu abei chu adong to hle maya ko hran pui thiam Father Madok chuan a pui thei mil takin ti in Father Madok chu awa muwa Father Madok chuan Catholic Church lama chuan exorcism nei phalna alo dil ve mek buka heti lai hian Katrina nu le pa Miranda le Tony te chuan an fanu pui thei turin an lam nai pastor ni bok Don Ravana chu an lo be ve mek boka Victor chuan an mani pui thei tu tur chu azong kwal zela rum khat chu anu pui thlan atlo tum hian Dr. Bihai who do ritual perform thin tu pakhat chu mu in an mani pui tu tur chuan soma chumi mai pialama Pentecostal thuril tu stuata chu an mani pui tu tur chuan asom tel boka an mani pui thei tura angai piang mai chu asom zel mai ani vandui thlak takin Father Madokan Catholic Church lama exorcism anei dil na chu an lo rem ti saklat lo maya chumi wang chuan Victor Fanu Angele ko chunga ramhoi sual no chuan tumna po chu ala hlo tling theiri don lo ti na ni Victor Miranda le Tony Terrell ruha lutuk chuan an fanu te pahni ti boi tu thlarau sual chu bo ngei chu an duwa chumi wang chuan an fanu te pahni Angela le Katrina te chu in pakhata chuan hroin chera chuan an phur beta an cher chu chuata chuan nge tak chuan an kil boka chumi mai pialama chuan an mani veng thei turin protective ring circle chu an siam boka chutian fa te possess tu ramhoi sual no chu tuma man lak mek lai chuan Angela possess tu ramhoi sual chuan apa thoru pakhat chu aron puang chuak le tatlat maya khati doctor ten anupui sorni nge anau pai lai mek chu chan him adu jok tia anlo zo khan Victor chuan anupui chu chan him jok tur chuan alo tia ma se nupui chu chan him zo lovin afanu Angela jok chu anlo chan him thei ram hi alo nia chu thlarau sual chuan Angela thin lung chu na takin a hliam phani chungan fanu te possess tu ramhoi sual la chuan an fanu te zinga pakhat jok chu aboral tur thu le pakhat jok chau adam chuat tur thu chu arun soile tatlat maya chu thilawang chuan Katrina le Angela te nu le pa te chu atimang ang tak zetani anril ru chu ha in engtin nge an fa te chu an chan him theiang ti chu an ngei tu na samaya ramhoi sual laka an fa te an han chan mai tur chu anril ru chu anna in hre chu an ti tak zetani chuti lai tak chuan Father Madok kharung kalin Catholic Church savin ramti lo ma se Katrina le Angela te chu ama thin lung taka puidu na nei wang chuan arun luta thlarau sual no chho tumna exorcism churong kalpuin a thei top churan chua ma se Angela te thian dun possess tu thlarau sual chu alo chak ema wang chuan a hne meu lova atopa phei chuan chu thlarau sual chuan Father Madoka ring chu hertlia sakin ati hlum zui ta ni Victor hre omti lutuk le tingina hre boxi lo chuan afanu laka chuan ngai dam chu adil taringot maya ama ni lova anu lo thana wang chuan hre omati thu chu aron puang chuaka an fanu te chan him tu turan ngai Father Madoka la chu thlarau sual la chuan ati hlum sak to boxia an bei chu andung to tak zetani chuta Angela chu thlarau sual chuan ataksa chu boruaka chuan ron tikangin aka tang chuan thilbol hlo tam tak mai hi silinga chuan aron luak chuaka chu vele leya chuan tathla in a heartbeat po chu atop zui titi tamaya Victor po chu manmo taka tlan phein lungche tak chuan afanu chu awakwa vong mai ani Katrina po chu ron zoi nokin athi chu anita der mai thlarau sual chuan Angela ni lovin
เกทีนิจอกจูอัตลังเฟลตานี่รำหวยสวลจวนเกทีนิทลาราวจูเรียมมุนละมาจวนอันนูกลูดตานี่ฮะตีไลเฮียนเกทีนินูเลปามีรินได้เลตัวนี้แต่จูอันฟนูทีน่าวังจวนเรียมติตักจวนอันเลวเวเมกบุกะอันเจลัยเวทงจูม่วงจังจวนรุนหาร์ชูกินอรุณปางไงเลตานี่วิกตอร์จวนอัฟนูอันเจลัยสกุลกัลจูทลาอินอัฟมาจงอายินอันอินกุ้งไก่นจูอัทรัสกเลียมีเรนได้เลตัวนี้ตะจวนอันฟนุมุนรวกจูอาซาวันตีอินอันลุงไงนั่นแหละอันข้อหารนจวนตบจินอันละในเมียวลาวเนวิกตอร์ปอจวนอันุปุยโซเรนิจูอัทหิลไทตักลาวะอักฮัตตกจวนอัทลานจูอัตโลเลทีนาอันเจลัยเอ็งกอลตูนูนาร์สอานิโปคานทุดิกตักจูปุลิสเนนาจวนอปวงชวกบกาคริสเมกนีลิปอจวนกันตูดูตักไม่เนียนจูนูจูกุมไรตักชุงอลาวเหล่าต่อนี้ไงอฟานูค่ะอลาวนี้ลิมตักจวนอันนี้ปนิปอจูอันดุนเวเลตานีอตบตา